ra samutui lai chu mangchi avanga har thutin kum som panga liam ta a thil ti thin chu amang phana mumang lawm tak tak nei thinin ara sahi amutui theilova a harta ka chuan te chuakin a thian te pani sakti ale anwara chu a hmuwa amumang chu a thian te hrilin a thian te pani chuan mangchia mai mai ani khatia nemin an pia loka chuan in sual thom an hria a ara sa te chuan vathel tumin mi ho chuan monivaya chu kut an lo thlaka monia chu tal chuak thein a poisa ba wangin kut an lo thlaka rasa chuan kha iba chu rulro tia hrilin poisa chu an peya monia hi che boy ve rengin a hring nun hi ba in akhat ani bermai ole video hi like in min lo share sakle la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in zoom lo sham ang u rasa naw vira le saktia naw sidua chuan kar khalin vira hian kar khal ane so viau maya tlan po tlan thadu lovin an vir chara an pani hian inkom ngei vele in an hokonga chuan nula chelo zet isitai chu mu in vir chuan astar ngal viau maya isitai chuan motor lo changin vir chuan phur mai antuma sidua chuan lo rem ti lovin an tlan tlanga sidua chuan zunram thiarin vira chuan isitai chu avapan le a an mingte in hrilin isitai chu thla ho antuma chaktaka motor khalin traffic jam hel nan mi balloon zor chu asudar veka meise omlai chuan tlan chakle zualin vira hi adang lam ve khop mai vira chu a ura chuan ron kholin hongal vatur chuan an hrila vira chuan kalo hongal tia changin u karui lo ti in an hrila vira chu ho in a u chuan engwangin nge kar iti chiat tia hawin vira chuan nula chelo zet isitai ka thana lama ka chena dewalom ti in a changa rasa chuan anaw chu hawin fiam thuti tak deuh hian an benga rasa chuan zan kho in kan workshop a na i thokang tia zilin anaw khovel mi tak chu a hauna du big lova vira chuan a karti chiat chu siamin an workshop a chuan isitai aron kala a scooter a chiat awang chuan siamti ron tumin vira chuan alo betha viau maya a scooter chu enchinin naktuk lama kan siam don ye ti in an hrila isitai chuan mechanic mo ini tia zotin vira chuan teunang he dor hi katalom tia changin a ura chuan kari siam zo to empty in aron hawa vira chu isitai bulalo in laraja ve in a u chuan aron ti bam veka isitai chu ho in sidua chuan vira e tur aron kena ras chuan engma e hrisu kar siam thapot ro tia hremin u naw in po tak an ni bok vira chuan coffee inin an kar chu siam that atuma isitai chi angai tu awang chuan cholin amu hil zuya manglama isitai nen chuan lo lamin an zaina saviau maya a chau em awang chuan mu hil hlenin jingma taka ras chuan aron kai thova amu thil lai khan an kar tep chu mi in rudain vir hian engma a hrelowa a u nen an mi zia hi danglam ve hle in vir hi mingai sam tak ani bok sidu chuan vir te kar tep chu lo ru in Oscar hna chuan hral antuma Oscar chuan lo lei sakin sidu hian a bialnu birthday lom sak atuma poisa anei lowa wang chuan a thiam pa rokin anin poema wang chuan hrechuak po ni se poiti na anei lova bialnu te birthday thlendona poisa nei lo chu hreom ti ve hle in a bialnu awangin ru ka ru ani bermai vir chuan isitai chu mule in a scooter po an siam that to thu an hrila coffee ina leng chuak tur chuan somin isitai po chuan alo rem ti a
sidua le a thian te chu ron thlengin tlap lama kal chu an rela an vai chuan tlapa kalin rui hna pa lam chu an tuma rui lo manga sumdong thin king tia an soi naw pakhat chuan tlap nei tu pa chu kutlak tumin atlapa rui lo zor a phal lo awang chuan rui lo zuara chu a thin rima chutia anin ban buailai chu isitai chuan lo mu in tlap nei tu pa thlawang chu a hawa misual pa hna chuan police ka khol ma in tlan cherang ro ti in an hrilla misual pa chuan a phone ti chiat sakin isitai chu alo hlau lo viau maya vir ron in rol ngalin misual ho chu ho turin an hrilla vir po chu an lo hlau lo awang chuan in sul ngalin vir chuan a hne veka man ro ang a chu wang chuan misual zinga an ho tu pa ber chuan sual ngam lovin ithil ti hi i hrelovani kan boss king hi an a hriat vai che chuan induam salo khopang tia vovin a ho san ta ani atuk zan ania vir chuan volleyball khel tumin king naw te chuan ron bei thutin vira chu an soi sa hrepa chutia dim baksak lova kut an thlak lai chuan a hun taka ras ron langin a naw chu a ron chan vata king naw te chu tlan chevekin ras chuan a naw chu damdo in lama a hruai nga la vir chu na ve hle in ras chuan phubalak atuma a thian te pahni sakti le anwar chuan ron mu in ras chuan king laka phubalaka du thu hrilin an pan nga la king anaw te nen chuan in sual hrepin rasian in sual alo thiam viau maya king anaw te chu soisa vekin an rui hlo po chu an hal veka king naw zinga pakhat chuan king poisoi hlo om zia I hredona lawm a that khopang che tia hrilin ras chuan in boss ne na chuan kali kani thu ilo hril doni tia changin rasian ni na pahni anei ti a chiang reng mai king chuan anaw te chu mu in a rui hlo kali an a hal ralawang chuan a thin rim viau maya anaw te hna chuan kali chu khonge a chenang tia zotin tuma in an hrebik lova ras naw an ti buaya wang chuan kali chu ras ani an rin thu hrilin king chuan ras chu awa muwa zona chi hrang hrang zotin ras chu kali ani king chuan a ring theilova ras te chu hosanin an king hi adanglam ve khop mai hun kal to lo langin rasa hi kali angin mi in an hretrina batman ang dovin midik lo te chu a thian te nen an be thina in sual ba ka silai ka chu a thiam ema rui lo manga sumdong thin le sarkar sum e ru te chu beile thinin nikhat chu misual ho nen anin uma kali hian motor khal po lo thiam hle in kar te chu a thlo tir theya chutia an tlan lai chuan an hmaloka meise kongkan chu supalin kali chuan a tran pui ngal vata an meise sut chu mirani in kali chuan meltra ati viau maya mirai chu tran pui ngalin kali chuan a hmangai ngal ani bermai ragav le malik chuan dan lo angin rangkatsak an tol thina an sum dona chuan hlok ve hle in an hosa chak viau maya rangkatsak ruk tur chu ngai tu ngalin suma wang chuan poisak pakhat ma an nei lova nima sela kali chuan an kong dalin malik te unaw hian kali te pa fa hi an ngai theilo viau maya an kong dal tum tu chu engmi poni se then Sawisel an tum bok kali a chuan mirai kha mule in apo ngal vata a mei chedu zong takani wang chuan komtlang nel tumin a phone number chu andila mirai po chuan lo pe ve main kali hian a hmangai ngal ani bermai kali ale apa chuan anaw hostela om chu kanin vir po no pangchia mai alania vir chu ti taw ngalin hostela tanga chua chu achak viau maya a ule apa chuan chu phal lovin vir chu ati tawa kali chuan thlemin karon hruai chuak vat don chelom ti in an hrila anaw po lung oile ngalin pa ber chuan kali hne na inaw vir hi ka fadik tak ani lova ithisen zom pui u naw ni lo ma se thatakin en koldoni ti in an hrila kali pona naw chu athisen zom pui ni lo ma se theih top chua en kol atum bok
kali ale mi rai chu leng chuakin anin mutam tol tola thil ei chuakin an lam de urenga kali a chuan mi rai chu hmangai hle in tu party chuange a hrechiang bik lova mi rai birthday a nai to ema wang chuan kali pon lom sak ve ngei tumin a imbuat saina savio maya a ton thar di mi rai chu top chin om lovin a hmangai ani bermai kali ale a thian te chuan kali parang ka chak chu phur chuakin an film khur viau maya kali pa pon rang ka chak chu tolve thinin malik te unaw khan ruk sak an tuma chutia thamuang taka motorang khalai chuan malik unaw para gafle anaw te chuan ron umin kali thian te motor chu an ron ka puaka kali pon lo beilet ve ma se che sualin a motor chu a in bin top topa kali chuan ama beitu te chu ka tumin a bialnu a hmangai mi rai chu a hmuwa malik naw te chu kap theilovin mi rai chuan silain aron tina malika fanu duat lai ani thu kali chu hrilin mi rai po chuan aka phlum du bik lova kali terang ka chak chu ruk sak vekin kali hian buma tok ti a in hrechuak bok rasapa chu thinrim hle in malik te unaw laka chuan phubalak adua an rang ka chak chu lak let ngei tumin kali a chuan phubala thei kan ni lo keiman he boina hi chu ka ching fel mayang ti in apa chu in rolo turin an nge na mirai chu zongin a mungal vata kali a chuan mirai chu umzui zelin an tlan sak viau maya mirai chu che suarin khamsang taka chuan atla trepa kali a chuan chanman lovin karil ru zong zongin ka hmangai che a ni ma sela nang chuan min lo hmang tangkai leka kamit muwa hian ronin lan to suang che ka mu che chuan a poizo kang ti in mirai chu akal san ta ani mirai chuan kali a chu ngai tu arangin a phatsana wang chuan a in thiam theilova kali a chuan hmangai na dik takin min hmangai ani motia ngai tu in kali a chu muturin a chuak ngala kali a chu va mu in ngai dam andila kali a chuan ngai dam chi in lo iler e mai ti in an in chu chu asan turin an rila mirai chu kali naw pakhat chuan pona da in mirai chu a hodu lova kali a chu mu ngei tumin pona a ngak tlata khuaron durin ru asur meka mirai chuan do topin rasan angai dam ma chu an tuala om charcharin raspo chuan a khongai trana mirai chu ni hliap nem panin mirai chuan a hmangai thu an rilla rasu ngai dam dilin mirai chuan an ku a raspon lo ngai damin nu pa in siam an tumta ani hun pa ngaya chuan vira na thok lo mu hi le in a u chuan tuin an the har le a kar man to siam mek headlight chu bole dain sidu khan aruk saka vir chuan tu ruk nge ani shelovin monica mi pakhat thil ruk khom manga sum dong thin oscar ka hria ti in vir chu an rila vir chuan oscar kar zorna chuan kalang tia somin monia nen chuan an kala oscar adoran thlen chuan an kar pa chi rang chu mu in vir chuan chu sak mai an tuma ni ma sela fin fiana engma an nei lawa wang chuan chu sak theilovin ruk manga ho sa oscar chuan alo hlau lo viau maya chutia an boilai chuan sidu ron kalin vir te chu an bir ngal vata vir te car headlight chu ron thralin vir thin rim chuan a bei ngal vuta sidu chu tlan chia in vir te chuan an uma sidu chu manin vir chuan engwangin nge i thian thaber hi min rokti in an zota sidu a chuan ka bialnu tam poisa ka nei angaya lawm tia changin vir po chuan angai dam hala bialnu an soi chu ataka chuan vir pon a bialnu isita I chu ngai tu chuakin nupuya tan som aril ruka sidu a chuan christmas ai som don ye tia hrilin vir pon a thiampa rotna chu alo pom ve bok vir chuan isitai chu mu in lam chungin nupuya tan chuan an soma isitai pon anei du thuwa lo changin an chungte chu in biase adu thu isitai chuan an hrila vir po chuan an hmalam hun chu suang tua ve in fanei treu chu an chaka vir chuan a u hnena isitai nen an chanchin chu hril vekin nupuya tana adu thu chu an hrila palai tir mai chu tha a hriat thu hrilin raspo chuan chutia nupui nei du te chuan
chuan kapalaya nga ani mei alom tia changin isitai te in chu apan ngala isitai te in chu thlengin abe seilo meichia amuta isitai pa chu malik lo ni in mirai le isitai chu unaw an lo ni ya rasuan anaw te chanchin chu soin mirai chuan kapa thatu te nen in zom ka du lo ti in rasu anin chu san ngal turin an hrila rasu in soifia tumma se mirai chuan ngai thadu lovin rasian apa athat angaya rasu beidong takin a hole ta ani hunkal to lo lang le in rasuan mirai chu nupuyatan somin mirai po chuan a lo dua mirai pa te chu biak tumin apa nen dor antuma mirai chuan apa malik chu bia in ras te pa fa an ron len tur thu chu an hrila malik chuan local ro se in mel mak reng ai chuan chung kada in siam po a thalom ti in mirai chu a changa anaw raga fa chuan kan melma kan elber te pa fa ne na chung kada in siam idu moti in a utsu alo zila malik chuan ruah mana dang ka ne yalom tia changin ras te pa fa chu lo tha atum ani bermai ras le apa chuan mirai pa chu biak tumin malik te in an pana ras pa chuan an fanu mirai chu a fa panu puyatana dilin ras chuan midang lo om ve ho chuan tuman nei ti a hrathiam ngala an boilai chuan ras chu che thutin malik naw te chu aka phrepa apa chu boipui ngalin aning ka boilai chuan raga fan mirai chu kholin ras pa fa chu min be thuti in dot an hrila malik le ras pa chu silaya in tinin aning kapa an pani chuan thingal ve ve in ras chuan apa chu a boipui ngala mirai po chu ron thlengin rasan silaya kenglai chu a muwa apa chu ras tha angain akap leta ras chu thaltopin mirai le ras chu anin mel mata ani hun pa ngai a chuan vir atal boi viau maya an mel ma fanu a hmangaya wang chuan hre om ti hle in a u hian engma a hril chiang du lova vir chuan a u thian sakti hna chuan isitai u mi rai le ka u hi engwang chuan mo anin nei lo tia zotin sakti a chuan kha hun lai khan I u rasi a re thei em alom tia changin vir chuan isitai chu a muwa kanin nei rem lo ma se nu pang chi in om lui tho thawang o tia hrilin an chung ko hun kal to an hrelo ani bermai modify chuan kinga karna leman to zet chu mu in a ot viau maya king kar chu va bel chiang in chabi alo phoilova moni a chuan ruhal makin virte workshop lama chuan a khal pheya aka rukman to zet chu arong thak tir tumin vir chuan karu kan du velo ti in moni a chu alo hawa moni a chuan king kar ania in chunga a che to dan kha ngai tu ta che phubalak na ani mai tia changin viril ru chu anea kinga karman tam chu cheidang lama an mani ta siaman tumta ani rasa chuan mirai chu en tharengin mirai hian restaurant sang kang tak aneya kinga naute chuan mirai chu ran mu in a dora chuan rui lo zuar tel tur chuan an ron hrila mirai chuan lo narin kinga naute chuan buena an siama rasu kali anga ronin lan le in kinga naute chu a soi sahrepa mirai chu ron chanin mirai ero chuan rasa chu adu thei to lo ani bermai vira chuan a u chu biak in lama hruain isitai pon mirai chu biak in a hruai ve a an u te chu in kompletura an duwa wang chuan anin karsiam thatle tumin mirai le ras chu anin hmule a mirai chuan minzui reng hi bansan rotia hrilin ras chuan a chang boi peilova chutia indu lo taka anin biak lai chuan king ron kalin mirai hna chuan kali a hi tunge ani hria em kanaute alo khoi zia maya tia zotin mirai chuan chang lovin akal san daya king hi misual che boireng angkha ani bermai moni apon akaruk chu nal taka cheidang lamin vir laka chuan alom viau maya akaruk nal tak chu oscar hena shalin oscar la hian mithil ruk chu mantlom te te in alo leidu zel ani sidua chuan a bialnu mutumin oscar a farnu alo ngai zonga oscar chuan nang ruk rupa hi mo ka farnu bial pa chu ti in sidua chu alo du lo viau maya asual rong bol pui sidua na farnu alo ngai zong chu hre om ati ani bermai
vira le isitai chu in kop chho zelin an chhungte avanga in then chu an tumbik lova anin hmangaihna chu zual zelin mirai chuan anaw hniana vir chu then mai turin an hrila isitai chuan hmangai thuwa changin vir chu a then theilo thu in a changa mirai chuan vir chu kan ina leng turin somla kalo biang tia hrilin vir chu an ina alenga mirai chuan kanaw hi inei duani chuan I u kalsanin kan bula ichena nga yang ti in mak pachung khunga tan chuan an lo soma vira chuan khovela kanei chun ka u chu ka kalsan theilowang tia changin mirai te chu hosan antuma mirai chuan rasa hi ithisen zom pui I u diktak ani lo tia hrilin vir chuan makati viau maya athu hriat awang chuan lungai hle in a ho ngal vata a u chu zona zotin u naw diktak an ni le ni lo chu an zota mirai thu soikha soi chong vekin ras chuan thu dik ani lawm ni masela ke ni aya in u naw hi an omdon chuang em ni tia changin an u naw chuan anin ku a thisena in zom lo ma se an ni ai in u naw hi an om chuang lo ani vira le isitai chu in thathenin isitai lung aleng viau maya vir po lung leng ve hle in mirai chuan anaw te chu a khongai ve a raga fakha wa mu in apa chu tu tha chi ange an zota raga fa chuan apa ruwa man na hril vekin mirai chuan thudik a hre chuaka rasa chu wa mu in ngai dam an dila ras po chuan lo ngai damin an hun kal to chu an ngai tu leta oscar chuan anaw te in nei na ron somin sidu chuan nupui aneya raste po kalve in mirai nen chuan an tleiro laya in ngai zongin anin thena kumsom panga hnuwa in renew le in an vai chuan lamin king po in nei na chuan aron kalve a akar bauta kha muchuakin a thin rim hal viau maya akar rutu chu chui chuakin moni ya chu an mana sidu te in nei na chuan rui hlo zuar tum le in vir chuan a lo rem ti lova king now ten en chuan in sual buain vir chu an soi sa hrepa mirai chuan kali ko chuakin king now te chu kali chuan a tukzal veka king chuan silai met puakin mirai chu aka fuwa mirai chu tlu in damdoi ina hruai ania rasa chuan duat taka en kolin anin karpo a thale ta ani